airport ta Thlawhna atuma piang hian Thlawhna ketin hian gram zaruk somriat vela rit rabar hi runway a hian an hnu chia zia thin ti hi ila shalo mai thei inge chhan kan ti mai thea Thlawhna tayar hi le de ma hi chuan a vir lova runway chuat nena anin ton fu chia hian chaknang kheng ron virin emi ai nok na wanga ron satawak hian rabar chu aron ti tuita a runway chuata le runway lai ta te hian eng rabar tuite hi a bet ta train ani Airbus A380 hi khovela passenger Thlawhna lian ber ani a e Thlawhna hian tayar somni pani zet mangin a voi khat tuma hian pawn som thum chuang a rit rabar hi a hlo trina kan hriat thiam thei dan tur chuan car tayar pani vel a voi khat tuma hian a kalral zia ti na ani chu John F Kennedy Airport hi US Rama Airport Lunber ani a ni khata flight sang khat zani vel a dol train cho rualin Thlawhna pakhat hian pawn som pakhat a rit rabar hi amang ral zela ni khata runway rabar nu chia za the kezi sang ruk chuang ani don ti na ani chu runway chuat le runway laita hetiang rabar betrin hi a hlau omin ti fai deuh reng angaya runway chuata rabar bet hian runway chuat hi ati mam zel wangin Thlawhna aron tum zonga tayar le runway chuat in man het thatura hi ati nepa Thlawhna ron tum thui zong pa ngai hi ati thui zual thei ba ka fora chuan tuinen hian in chia pe in anal hlea che chual hi ati ol sam hle runway chuat ti fai rual hian runway laita rubber bet te po hi ti fai tel nge angai poka a chan chu heng runway light te hi pilot te khai hruai tu ber ani runway a heng rubber bet te hi khol mangin envia ani tlang puya airport chen khata chuan lir theya hian testing equipment langin tayar le runway chuat ein man nge dan hi an te thina result azirin ti faya ngai le ngai lo hi a hriat thei thin ani John F Kennedy Airport ta hi chuan kar khata voi thuma tanga voi level runway hi anti fai thina zanlama airport alun lo lain ati fai nai thokin darkar lia reite a o train airport runway ti fai dan hi chisang sang oma entirnan tui pressure na tak manga phu fai chemical manga ti fai khol manga no fai le dry ice blasting te hian ati thei tui manga phu fai high press water jet system hi alien le te in ati thea kut manga chel mai thei khol te chi le truck mang te hian anti fai train hetiang high pressure washing hian runway chuata rubber kai te hi kong pui ti chemia si lo hian ati fai ne hlea heti lai hian hetiang process si chu among hle runway chuat hi tuisa taka phuin rubber drill ron per chuak te hi khol hian alo hi plu ta train ani chemical cleaning a hi chuan runway chuat hi chemical manga phuin chemical hian chuata rubber ai chiat te chu khol mang hian an khom le train tuile chemical manga ti fai hian du thu ala sam tok lo ani chuan mechanical scrubber hi ala man le thea heng khol te hian chuata rubber kai te hi an not fai train runway laita rubber kai te chu tui pressure na takinamo dry ice blast anti mang hian an phu fai train runway anti fai na a rubber chia an khoma te hi pai ngal mai lovin an song bol le trina industrial wastewater treatment plant lama thonin rubber le chemical in chopal te hi an chan le nuwa atuya hi an pai le chau train thil ho tak angin hanlang ma se Thlawhna trumna kong ti fai hian kong thui tak ashila runway fai tha hi chuan Thlawhna tayar le runway chuat hi ein man nge mawangin him takin Thlawhna hi atrum thei pha ta train ani Thlawhna te po hi lir thei te ang thowa an bal ve thina wangin silfai an ngai ve thin ti te po hi ila shalo mai thei kumar sil Thlawhna ani emo sipai Thlawhna po hi ni se chan eng mo wangin silfai ve te ureng hi an ngaya mishing le khol mang te in an sil train khwalzin pur Thlawhna te ho hi kum khata voi nia tanga voi level an silfai thin lain military Thlawhna ho te ro
thakata voi khat silfai angai changte oma entirnan aircraft carriera Thlawhna te ho phi chu silfai da ureng an ngai hei hi a chan chu Thlawhna a te hian al salt deposit hi a be thin wang ani a silfai zung lo chuan hun rei lo te a atui ek thei chu tiang te chu ro sur ka ra thlok se a fai thei mai lom ni kan ti mai thea entirnan F-35 jet te hi ruwa thli le trek Thlawhna hmuna tanga mel som ni panga hla an om nge angai hei hi a chan chu an fuel tank hi ati kan thei wang ani a chu wangin apa ngai silfai tluk hi a om lo ante khwalzin pur Thlawhna bi ka hi chuan a chung lam ti fai hi chu tu hran lo ni ta se apon lam silfai hi enge a trulna kan ti mai thea pakhat na chuan Thlawhna mel atilang moin ticket sale thlang hian angong thei pani na chuan feel hello na na silfai thin ani a hetiang khwalzin pur Thlawhna te hi chuan bal hi kg engmo sa arit a bet thei Thlawhna bal kai an ti fai piang hian 2% velin feel hi an man tlem pha thina khwareya sumtam tak an safe train entirnan Boeing 737 hian darkar khata feel hi litar sang kwa vel amanga US airline te hian kum khata hetiang Thlawhna hi darkar sang thum chuang thlo tirin Thlawhna an silfai tanga feel an save sat 1% hi kum khata chuan litar nuai ni singsari sang ni zet atlinga gelon khat man hi dollar thum anga chu chuan kum khata an sum save sat hi dollar nuai ni sing khat sang ruk zet akai ti na ani chu pathum na chuan maintenance all samjok na na silfai train ani poka balina apom khai chuan apart chiang lo ti vel hi mu ati har sat ba ka han siam ti vel hi ati har sa sual bok hei ba ka Thlawhna ti fai jin hian Thlawhna rong hi a him rei zok poka military lam Thlawhna te ho hi chu soi tong khan atui ek lo na na ti fai ani deuh ber thung